Aw hei vawiin hi 2024 September ni 23 thawh tan tuk a ni a ahh petrol la tur intlar an thahnem hle mai a helai petrol pump hi inhriat dan tur chuan Saikhama kawn Ngaizel road Kulal nghak liana petrol pump a ni a hei hi ihh petrol la tur intlar petrol la intlar an tha hnem em em mai la tawh ami eh ani chu tihianin a thawk tu te pawh hi an fel em em mai a an ni hianin petrol hi a lo thleng lo va kan neih sa tlem a zawng kan free sale lawk a an ti a an fel hle mai a an neih sa pawh mipui Tram tan hianin an phal raih a, an inpe zo va, ih anmahni tana hum zo mai lovin ti hianin midang tan tiin lo thleng thar ni lo an stock sa kha vawiinah hian an rawn free sale a ni. Chuanin hei a sem tupa hi tawi te rei lo te kan kawm lawk ang a, helai hi eng petrol pump hi a hming ka hre lo va. Kelal nghak liana energy station. E Kelal nghak liana energy station maw chuanin tunah hianin trip engzat nge lo thleng tih te kha kan hre duh a. Kan la thleng lo a maw? In la thleng lo hrim hrim a e chuanin. Naktuk velah hian kan beisei. E chuan zing dar ruk a inhawng thin a. Aw dar ruk. Chuan vawiinah hian dar engzat thleng nge in hawn dawn? Ka hre lo kan kaw pawn dawn in ka hria. E kaw pawn turin maw chuan chumi hma chuan zing dar engzat vel thleng nge in free sale ang. Tlem a zawng khi kan luh tir reng a awm tawh mai. A lawmawm hle mai zawhna tha takin min chhang a ni le ah tuna lo thleng tur hi lo thleng thleng dawn lo e lo thleng lo thut ta se naktuk velah sem tur awm dawn tih lo tin an maw. Kaw pawn char aw kaw pawn deuh hlirin lo thleng ta se zing dar ruk atangin in free sale ang a. Lo thleng dawn ta se engtik hunah nge lo thlen in beisei? A rawn thang rei thei emaw? E, a ni tak chu. Tlai lampang vel hi ni mai thei. Naktuk tlai lampang ah maw? E, ka lawm lutuk e aw, hun tha tak min pek avangin sem leh ro le. Hei ti hianin a semtu ten fel em em mai a, hun tha tak mai min pe a, a lawmawm hle mai a. Tichuanin tunah hianin zing dar riat thawhtan September ni 23, 2024 zing dar riat vel a nia tunah hian tihian intlar ahh intlar an tak an thahnem em em mai a marawh chu hemi ah a station huam chhungah hianin an luh tir tam lutuk lo a chhan chu eng emaw buaina neuh neuh te a chhuah takin tih thu thil a niin ka ring a hrui an pawt a tihianin tlai hian amaherawh chu ahh rei lo te chu kan free sale dawn an ti a tichuanin chawhnu lamah chuan coupon nen an sem dawn ni ngei tur a ni sawi tak ang khan tunah hian petrol an la thleng ve lo va an neih sa an stock sa kha tlem azawng an sem a ni tih te kha kan sawi duh a tichuanin helaia intlar ho te pawh hian an la chang vek dawn a nih chu chawhnu lamah chuan coupon in an pe dawn a maw rei lo te chu an free sale dawn in in van nei khawp mai a lo thleng lo va an ti a a thawk tu te ka zawt a tichuanin eh helai hmunah hianin tunah hian petrol intlar Lalnghakliana Lalnghakliana. Ih energy station a ni a hei hi intlar an thlahnem em em mai a motor haw lam kal lam te tam em em mai a tichuanin helai hmun hi a lun em em mai a ni Saikhama kawn huam chhung a awm a ni a Saikhama kawn a va hlat lo a ni tih kha a sawi duh a tichuan thim lampang atangin vawiin ah hian petrol intlar nen an ri chuah chuah mai a vawiin hi a ni kan sawi leh lawk ang a 2024 September thla ni 23 i la ve dawn mi. Chang dawn lo a ni maw? Awm chu ka duh lo a, kan phal loh chu ka la lo mai a. E, eng emaw chin chu kan pe dawn a tih khan chinah thawktute kha ka zawt a. Aw, nakin deuh ah a niang. E, hei bak hi chu ka pawn in an kawm aw. Ini chin ka zawh ka zawh khan e, tia lo aw ka pawi ve a nih chu. Mahse a lo thleng dawn alawm. A sawi a maw? Naktuk velah a lo thleng dawn a tia. An coupon nen chauh an sem dawn a nih chu. Aw. Aw ka chang hman chiah chiah a nih chu kei pawh. Aw a nih chu. Ah hei zingkar dar sarih leh chanve rik hma khan ka intlar a tichuan a chhungah ka lut hman a ka la so fel dim diam tawh a chuanin vawinia hian video pahnih content pahnih ka rawn ti chhuak ang a chuan tuna helai a chhunga awm bak kha chu coupon in an pe tawh dawn ni awm tak a ni. A chhan chu pawna intlar ho kha chu la thei tawh dawn lo a, chuvang chuan thawh hma ngai ni tih te kha kan sawi tel deuh duah duah a, Thianpa kawm lawk ang che i la ve dawn mi? E chuan engtinge an free sale tih i hriat a? Kal pahin i hmu tawp a, e i chang em em lem hran lo a, van nei a ni maw? A nih tak chu. Ni e, hei in la, hei hemi pawn lama awm ho zawng kha chu coupon lo chuan a theih loh kha an tia, hei engtin nge a semtute chiang deuhin ka va zawt leh nge an khawngaihthlak awm intlar ho sa maw? I la ve dawn mi? Engtin nge i hriat? Kal a. I kal a, e la e a hemi station hi pan hrim hrim a, a ni tak chu. I lawm em i la thei dawn sia, a bak hi chu coupon in an pe tawh dawn sia maw hei a lawmawm khawp mai petrol hi kan ṭam a Mizo hi chuanin a tam laiin kan stock lo va a tlem ve leh stock phet kan tum thin a hei hi chu sim a tha in ka hria a tichuan vawiin ni ah hianin kei pawn ka lo la ve thlap tawh a thianpa hi la ve dawn ami i ṭam tawh viau em? A black in i thun rei i thun hman em? E a nih chu i lo in stock ru ve a ni maw? A nih tak chu hei a then te chu black pawn an thun hman lo va a lawmawm hle mai ka ti. Hetah hian ka hmelhriat ni awm tak hian a la ve dawn a. La ve dawn a? A black in i lei ve tawh em? E la lei lo maw? E mi in to del hi chu black in an lei hman lo hrim hrim a nih hi tiraw dawr thil lak pahin aw ka rawn cover lawk a chuanin hei nia heti laiah hianin ih van nei chin a nih chu a hma deuh chin tiraw ka pu i van nei chin chiah i tang a ni maw a black in i lei ve tawh em? Lei lo ve. Lei lo maw? A i hmel ah in to delh mi niang ka ring. An free sale apiang hian kan la mai lo. E ni e tiraw a tha a beng beng var deuh a beng hawn ve deuh reng te kha a ngai a tiraw beng chhit ve deuh reng kha. Chuanin Chuanin kan thian ten an free sale te an rawn sawi a. E a nih chu i van nei hle mai tiraw. A tlangpui thu in zing dar ruk velah hian petrol pump tinah hian kal kual ila maw? A inhrilh sen kha ni si lova a van nei daih kha a tawng fuh fuh kha van nei ni mai a maw? A lawmawm hle mai hei in la nangni chu ka pawn ngai loin in la thei dawn a in va van nei pawl a in tang a kan zawt leh lawk anga ka thil zawh hi nichin khan a chiang lova eh kan a thawktute hi thianpa hemi Hemi hung chhung bak hi free sale tawh lo tihna a mi? Umm two wheeler ho hi chu kan pe tawh lo ang. E chuan motor lian ho khi e diesel ho kha tlem in pe anga e a ni tak chu a lawmawm hle mai. Two wheeler ho hi a chhunga awm chin bak khan pe tawh dawn lo a nih chu. Ka kal hma hlauh a ka van mai nih chu khilai khian motor lian diesel diesel ho khi an pe dawn a ve thungin a aw khing ho khi an intlar ve thap mai a ih kan la ve reng reng ang e helai hi a pui em em mai a inhriat thiam dan tur chuan hemi petrol pump hi la hre lo tan ka video te lo thlir thin tan khan hemi bul bawr velah hian ahh mahni lawka lei min kan rawn ih update kha. Khami bul bawr vel kha a ni a helai rikel ih in house in house production neitu te maw chu pachuau te rikel bul kha a ni a tih te kha ka sawi duh a tichuanin vawiin hi sanghnih 24 September ni 23 tunah hian zing dar riat vel a ni a ah petrol station hrang hrang te kan zawh loh avangin tukin zingah khulaiah khawn an free sale ang em le thlalak pahin ih. ka ti a, ka zuk kal a, tichuanin diesel lam hi chun van nei dawn nih hmel a ni. Aw. Diesel la tur ho in ni maw? Hei petrol two wheeler vel chun pe tawh dawn lo ka pawn lo kha chuan nangni diesel ho kha chu an pe dawn chu in van nei hle mai tih te kha ka sawi duh a. Hei diesel ho hi chu pek ngei ngei chi Mizoram tan an pawimawh tiraw hnathawk tu te an ni a, anni ho hi kan ei leh in tur te kan mamawh engkim phur tu te hetah tui sem te tui te hi a vang thin a ih khang ho te kha diesel hmang ho ho hi chu pe chur chur mai seng in tha ka ti a ka pui la ve dawn mi e chuan Nimin ah pawh hetiang chen vel ka thleng a ka lut ve thei tep a min khar hman tawh a. Aw a va za tunah chuan khar hman dawn lo cho diesel ho hrim hrim chu ka pawn ngai lo in kan pe dawn an tia maw in van nei. Ka zawt vek a maw? A nih tak chu hma ve deuh hlek chu ngai dawn nih hi tiraw? Nangni tan phei chuan a tangkai ropui sia, in stock lei daih lutuk a ni si lo tiraw? Mahse hei a rawn thleng leh dawn a an tia maw naktuk tlai lamah kawng hi kalkawngah an thang rei thei lutuk a an tia maw? Tunah pawh an neih sa an pe a, ka zawt a maw hmunah khan. An neih sa hi tlem a zawng kan la nei a, chu chu kan free sale a, naktuk lamah chuan a lo thlen kan beisei a an tia maw? Chuvang chuanin ah vang tawh lo turah ngai ang tiraw thlamuang deuhin awm dawn nia. Helai hi nangni diesel nge petrol? Petrol a petrol hi an la pe dawn ni. Aw live lo a maw ka cover ka vlog aw. MNN family Mawitei zo nu nia khan a chhan chu hemi hei kan keimahni petrol vel a van lai hianin inhriat pawh zung zung na tan te khan a tha maw chuan nangni hi kawpun a ngai ang a tawh a ngai lo ve ngai lo maw la normal facial tur ang ka la ngai a a sawi dan kha chuan maw e mahse ngaw rawh motor lian chuan peng cho motor pangai chu two wheeler hi chu kan khar tawh a tia maw chuanin an la peng cho. A chhan chu motor pangai kha kan pe dawn a ti tlat. Two wheeler ho zawk kha chu kan free style tawh lo pawh ka pawn a ngai a ti a maw thawktu te khan. Chuan min lo subscribe ve anga MNN family Mawitei zo nun i nia. Chuanin comment te min lo pe anga chuan like leh comment leh a theih phei chuan min lo share chhuah sak anga maw ka lo ngawt ang. Hianin station tinah zingkar ah dar ruk velah hian vlog kual ila ka tia maw. A chhan chu mipui tan khan a pawimawh a nih chu engtik hunah nge an hawn a, engtik hunah nge an reset tih te aw M and N family Mawitei zo lui tih ah khan ah pangpar vel te bazar vel te ka vlog thin a tun tum chuan mipui mamawh maw petrol pump lampang ah ka tel a. I maw? In in line in lut thei ang, a chhan chu two wheeler kha chu coupon nen chauh an pe tawh dawn a maw? Nangmahni motor chu in lut thei ang coupon nen. Enge an hria? An lut thei ang hei hi vawiin an lut ang. Two wheeler saw chu pe tawh dawn lo. Ni e va zawt ula maw a hmunah sawn nichin khan ka zawt fiah tawh maw motor lian ho kha chu kan pe anga two wheeler chu kan pe tawh lo ang a tia min lo hrilh fiah tawh maw a zingah khan an pe lut tawh a motor lian ho kha an ngai pawimawh ve anih chu maw tichuan. Ka vlog chu ka duh tawk ang a ih ka va bik deuh ve hei hi MNN family Mawitei Zonuni channel a ni a ka channel hi min lo la subscribe lo ta min lo subscribe ang a tichuan like leh comment leh share min a theih hram chuan min lo share chhuah sak dawn nia. Ka video te min lo thlir sak thin thin tu zawng zawng te chungah khan lawmthu kan sawi a, tichuan vawiin niah hian ka duh tawk tawh ang a, KLL nghak lian a petrol pump Saikham kawn huan chhung awm hi ka vlog hi ka duh tawk tawh ang a, ih zavaiin vawiin ni 2024 September ni 23 ni hman nuam. Vek ule.